Samuela le khabu pakhatna bung som pakwana chuti chuan sola chuan afapa Jonathan le achi alo zong te chu Davida thatturin atia nima sela sola fapa Jonathan chuan Davida chu angaina hle maya ti chuan Jonathan chuan Davida chu kapa sola hian tha atum chia chu wangin naktu zi nga chuan fim khurla mun biruwa biru reng ro khai tin kakal chuaka nga I omna phula kapa kianga kavadinga nga I chungchang thua kapa kabia anga tin engemo ka hriat chuan ka hrilang che ati a tin Jonathan chuan apa solama chuan Davida chu afaka anena lal chuan achi a hlo chunga Davida chunga hian thil sual tilul su se I chunga engma ati sual si lova athil ti te chu itana thatak ani jok sia thi don lovin Philistia mi kha abeya tin lalpan Israel ho zong chan dam na ro pui tak atho chua saka chu nang poin I mu a ilom hle kha chu wangin thisen poi khoi lo chunga chuan enga te lul nge thil iti sualanga achan engma omlovin Davida chu itha ang ati a chuti chuan sola chuan Jonathan thu soi chu apoma sola chuan chechamin lalpa nun na chalin kasoye ani chu ti hlum tur ani top lovang ati a tin Jonathan chuan Davida chu akova Jonathan chuan chung thil zong chu ahrila tin Jonathan chuan Davida chu sola hena chuan hruaya tun malam ang bokha na hena a omle ta a tin indona alo omle a ti chuan Davida chu athok chuaka Philistia mi te chu avabeya avathatchia ma ama chuan an tlan chia a tin sola chu a ina feikenga thutlain lalpa tir ram huai achunga alo thlenga tin Davida chuan tingtrang atuma tin sola chuan a fei chuan Davida chu banga khobe tlat atuma nima sela sola kianga ta chu apu chuak vara fei chu banga chuan a kho bur tangur maya tin Davida chu atlan chuaka chumizan chuan a himta a tin sola chuan Davida in lama zinga lo changa thatturin mi atira tin Davida nupui mikali chuan zanina hian inun ihum him lo zongin naktu ka an that don che ani ti in arhila chuti chuan mikali chuan Davida chu tukvera athak tha a ti chuan atlan bova a himta a tin mikali chuan milem ala a khuma chuan amutira tin alulama chuan kel mullukham ada a puanin akhua tin Davida hruai tura solan mi ron tir chuan adam lo aloti a tin sola chuan Davida va en turin mi atira akhum chapin ron zon chho ula kalo thatange ati a tin amitir te chu an valu chuan ngai te khuma chuan milem chu alulama kel mullukham khamin alo oma tin sola chuan mikali hena enga tinge hetianga mibuma ahim natura kamelma ichu atirni ati a tin mikali chuan sola chu achanga ka kaltir lo chuan mitha atumalom mole ati a ti chuan Davida chu atlan bova ahimta a Rama khua a Samuel hena wathenga achunga sola thilti zong chu ahrila tin amale Samuel chu ankala Nayotha an oma ten sola chu ngaite Davida chu Rama khua a Nayotha a ti in an hrila ti chuan Davida hruai turin sola chuan mi atira tin zol nei Paul ho thu soi dual laile Samuel chu an chunga ho tua an va mu chuan sola mitir te chunga chuan pathian tharawa lo thlenga an ni po chuan thu an soive ta duala tin chu sola an han hril chuan midang atir le a an ni po chuan thu an va soive le ta dual maya tin sola chuan avoi thumna chuan mi atir le a an ni po chuan thu an va soive le ta dual maya chuti chuan ama po chu Rama khua chuan akal ve ta a tin seku hmuna tuichun chua zau tak chu avathenga Samuel le Davida hi khoya nge an om atia azota tin tu emo hian ngaite
Rama khua Nayotha an om atia chuti chuan Rama khua Nayotha akala tin pathian tharau chu achunga chuan alo thleng ve ta a akal zela Rama khua Nayot a thlen thlengin thu a soibual bual zela tin ani point asil fen te hlip ve a Samuel ma chuan thu a soi ve ta bual buala chumini leng le chumi zan khua chuan ruakin amu a chuwang chuan sola po chu zol nei zinga atel ve ta elo moni ti hi an ching hlen ta